Grace chuan a pum chu na ti takin adom vong maya tlola chuan i ngai wang khan na deuh vel du zu ngai dam min ding hal ko alo ti le ya Grace chuan ngai dam dila teuh lo mai imu manga nei chu alo ti ve sak chuta hotel manager chuan Grace buena la siam reng don em ni Mr. Thona hi engtik lai buena lo thleng the reng ton ya tin tloi hi kan hotel line lian bek ani wangin thil akal fu lo ni chuan Mr. Thona lo zong chu i rol vek anga yang an lo ti taxi a chuan a ro in Mr. Thona lo kal ani chuan hetiang din huna min mu hi a thalawang kan kal zo ka nge tin ole tlo poi ka ti he mai tin ngai dam dial ta ni tlo la chuan ka ko ti bal vek to lom le thing thida min ti fai sak phatwa alo la ti le hrama a thian te chu mit mein Grace chuan min thla teu an lo ti ya tloi lulul po chuan iti fai lo ni chuan voin hian zio tiong na thatak ka piang che mi te thana hong boldan i thiam deuh nan zio tiong na ka pelak don che ni tin ben an tuma Mr. Thona chu alo thleng ve ngal ta inthil ngein tia tin Grace chu inge heta i ron tia Raipuar nu an tia Grace chuan voin chu heta hian na ka thoka alo ti tlo chuan impo mel taka anum chu lo thik hle maya aklo chuan he me che top tak hian an tinge Mr. Thona hi a khriat thei zok mi lep chia lu tuk hian Mr. Thona a thlem ngam ani mo tia ngai koin Mr. Thon Grace mi mal nun hi a bol lo hle ni so na pa ya a pasal poina kal san to ni chu mai ba ka ama mang tong kai tu chung te pani ala nei zuya itan phurit mai ni don ania a phul hol lo che an lo ti chuan Grace chuan nang nu hi tin a ro chuna hle ti khriata Mr. Thon chuan alo ngai thei ta dek lo Floin hela chuan nang hian ni lo hring thit ti ram ni atita lo chuan ka ko ati bala wangin ngai dam diu tu a khil patum mai ni Mr. Thon ente che hei hi ka ko alo ti ya Grace po chuan ka ti lo phrim midangin ikoga wen an lei buak chia ke ma min pu dei ni kha alo ti ve tla ta Mr. Thon chuan god he nu hi heta tang hen khoi chuak teu ati tamai tlo chuan nilo Mr. Thon enge ti sual ka neya Mr. Thon tin ma se an khoi chuak ta thawani Mr. Thon chuan ni china soi kha dikem i chung ten hei na tho hian khret pui che tiro ti an zo chuan Grace chuan oh ye ma se ke te chu min ngai to hle nem tin a changa Mr. Thon chuan a ro chuan adam khu chu thei nan rai pur chungin na thoka a chung te la chuan lo mang tong kai box sia a pasal la chuan kal san le nga la e pa hi milak tlak lo takani hi zio tiona ka pek la ka ngai ni ti na ngai tuani a to na hian ni pasal lak tlak lo tak chu han biala heta hian local ko se tin a khil tamaya Grace chuan a ro in ava hlom ve ka pasal hi tha tu mem ni ti a ngai tuin buena thenai chuan tin angai lo ve kalome Mr. Thon ka kalangai to nei tin akal san ta da ya hey rai por nu tin alo uma Grace chuan a pasal chu texin entik nge lo thlendon alo ti ya Mr. Thon po chu ding ve ngala a reply ya ka thleng to e table wana lo hang che tin a reply an ho deuh chuan leo chuan Mr. Thon in pui mel chu yu khreng em in zan ma saber man pui box sia a mel yu khelo tak tak mo anti chuan alu chu ro thinga Mr. Thon chuan khoyang he mo umle tin alo thleng hak lo tuk chu amel to maya eti lai hen Grace po kon luta leo chuan ente so rai po mel thadeu kha ani lom dia an lo tivata Mr. Thon chuan kami ta del hinem kam hu ve rang lom alo ti leo chuan alan dan hi chuan mi azong ani nge yang Mr. Thon in pui izan ma saber man pui kha ani thei mai lo mo an tia Mr. Thon chuan ani thei lawang pasala nei to lom alo ti mai Grace chu kianga chuan a ron thu vea Mr. Thon enge heta itia a ron ti chuan
nang zok enge hetai ti alo ti le ta Grace chuan kapasari na ma muturin heta hian kal turin min tia anti chuan aphuta deuh zok mai I pasari heta ama mutur chena ti chemu anti chuan lio chuan kathil sui kha di kani chuan ani hi inupui tak tak chu ani mai long mo an lo ti le a Grace chu phok levin nang hi kapasari ni mo tin nilo entinga Mr. Thon hi kapasari ni theyang tin an ngai tuani Mr. Thon chuan Raipuar nu nang hi anti chuan papakhathi ron kala Grace enge hetai ti aron tia chuta Grace rang taka thawin chupa hena chuan thempa mi puilok te tuna hin kapasal angin lo umla chuan chuan lam siamin min khoi chuak te khai anti taringot maya chuan lam siama chu an tumla chuan Mr. Thon chuan ding teu nang hi Grace pasal chu iniam tina zota chupa chuan ni chiang e kani lom afa pai mek po hi ke ma fa ni e an lo ti chuan Mr. Thon chuan akal win he Raipuar hi kan upui mok lo tia kalo khuswal ani don hi tina ngai tua ma se Grace chu pot frang le halin he mei chia pasal ni hi iphuin in rem tuna hian then hal turin ka ron du che ni ati deuh top maya Grace chuan in thena anti chuan a pasal lem chuan lo pot velein Grace hi kan upui nia engwanga kha tinga min tong khum ngam nge moi ni le a ron ti ve ta kau maya Grace chuan Mr. Thon he company in ka nia ilo in rol ve na tu om lo nia anti chuan Mr. Thon chuan abana kain a khoi chuak ta dai mai pon lama ka chunga chuan Grace chuan Mr. Thon enge ti tum menkal ti ro anti ya Mr. Thon chuan kha pa kha ilanga istakrang mo akal san chia naw ipai chung point na ha thlak tak I tho aphal sak che ni kha me khring tlak lai lo zet kha I pasal ni tlak ani lo nia tin an vina Grace chuan loin rol buesu ati Mr. Thon chu athina kheideu zak maya engwanga kha pa kha ke aya thajok nge mo ni re tin an vina ole ka impome Raipuar nu nang hi ka hmangai che ni hi nawi pai amo I hun kal to emo poi ka tilo kabula I om du ngem tin ava fop taringot maya ma se Grace chuan lo dangin Mr. Thon naw kala pai rang ania hetiang hin om su anti chuan Mr. Thon chuan apum chu va khoi saka agalwin ngatinge he anaw pai ka de hian engamo ti taka khiat na ka nei tlat chule tina ngai tua Grace chuan Mr. Thon company hi chuan khovel hana cheng kan nia nang chu verdia khopuya mi ho sabek la thu nei tu inia keima a try da tong em kan kal to mai nge tin annara a chua santani lio chu ka ga chuan ron lu ve ngala Mr. Thon kha kai pom me chia khan en tin nge ati zel che tin an zota Mr. Thon chuan akal to aloti akal to mo an hol che tin em ni Mr. Thon nang chu kan verdia khopuya mi chal lang ania mei chia nang ma zui tu che phe chu anin tlaw thui vi wang chu chuti chung chuan he Raipuar mei chia nan hol ngam che mo ava mak zor ve an ti chuan Mr. Thon chuan sei tur hre lo chuan ngoi hle hle ro alo tia lio chuan Mr. Thon poiti du su an soi thudang khan ai tha an tamalom lo ka ro zanin chu I thlen te hian kan lo ti hlim don che nia kalang tina thlema Grace lo langa nichina amiton nena khan avakal leya author I thaim tina vazota author chuan thai nichin mi khai thlen pa mani inin ka ga in khret thiam no na omem nia anti chuan a omlove poika ti khop mai ke ma thiam lo zo khania an lo tia author chuan khai lungai su e chuan nak tu ka khan reunion om dona hol kan hau towa council I chua san khan mi zong zong in poin til tuka kan mule thei che ni chuan an lim motang ka kal photange nak tuk chu local nge nge che o ti na chua san ta nga la ni Grace chuan call dong hala oh madam hello enthil nge ni ta anti ya bithoni chuan
Kamonu ending any the zel voi nai pasal chui muta em tinan zota Grace chuan Zenit Palace Hotela kala omreng ka pasal local omreng kala hmia lawan ti chuan enga hepa mai chu awangam zok ve lungai chu alo ho hona khrem nak lo pedon nia antia Grace chuan lungai chu madam thon amhan mo hlenem naktu ka hian class reunion kan nei don boxia kanin man lo mai theini antia i thon chuan ole ka khathiame apoilo chu kan naw chu alo ho hona i phu bak lo lak sok don chenia kan da photange tina da ta ni miss to thon po kan thleng ve nga la engsui se set levin anu chuan thing halte an lo tia kanu eng thil nge ni ta anti chuan no pang lu tu Zenit Palace Hotela in pui hwe tu kan ka khil che ni rom ni ngati nge wa mu lova nu pui la ka khatiang khan anom ngai hlenem voina hian inin humia lo tak takamo anti chuan voina ka mu te chu me chenau pai pakhat chawani tia ngai tuin a kanu voin khan Zenit Palace Hotela chung ka vakal ngei lom antia anu chuan chutiang chom min na lian len ngamamo kamonu nen phone in kanin bezo chia voin len khan hulo chia hotela alanga khon chia sin lakal to tin dot min khil tum ya song che anti chuan miss to thon chuan kanu kakal tak lom anti do troka anu chuna beng hup chungin engma ka ngai thadu lo ipa kha min bogal san malu tuka chuan haksa takin ken kol se dian chia tuna min nial thwen siamo ka van doi bik tak em ti nan trap ta ato ke kanu ka thiam lo ni an lo tia anu chuan a thae mun devin ngai thlak naktu ka kan mo nu hian Zenit Palace Hotela a classmate tenen in mu khom nan nei dona iti beidon non le lo nan kipo ka local ve dona ni atita miss to thon chuan kanu du deuh ka nei to sin anti po chuan thutluk na siam ani to chuan lam engma om tur ni lo alo te deuh mia akal san zui da dai mai ni miss to thon chuan kha mei chia khan kanu dot a khil ngam ani mo kha mei che sum du le mi bum mang kha ka tan engma ni lo kha gai buak phe khok not fai tur po khan atling tok lo kanuin min dang ma se ka then dong khop mai che ti na ngai tu ni Zenit Hotel alo langa aria chuan mia ithiok lai kha belen jega model thar kha ni mo tingo tia an zon chuan o kanin ne anniversary ka pasal min pe ka nei hi kadu lo tivio maila min le saklui tlak box sia chuan he hotel manager he do ni bok nen voin chu ka treat vek don chunia nuam da bin hmang ngo tin alo in ti thei hle maya makha zok chuan eva thil phal ve baka intiglai point evan nei bek zian i himule ti ten alo faka mia chuan kan kim to boka kan tran to mai don em niang anti chuan aw thau chuan lok minute ni vel ngak lok tengu Grace aron la thing ve lawa antia mia chuan Grace mo kha kan zikna mun chua san tu kha monia an lo ti chuan aw thau chuan tun nai khan kanin mulom Hey, mukhom na mula po hin local ve turin ka somani anti chuan mia chuan ariko te chuan enge heta kon ti don le mi pa them kwal le he ma min bei kha an na ni thwin sia ala sim mi lo ni mo tin angai tuani Grace po chu kon thleng ve ta hala ka kon tlai wangi min khathiam teu a kon ti chuan a then te chuan Grace nang hi mun phiat tu em ni nia khati hun lai me chemel thabek thren kha tuna chuan i logai ta heta mun phia na i thok ta mai hi amak le maya ten lo tia aw thau chuan khatia suiwak vak kha tok Grace no thu anti chuan mia chu on thawin Grace thut na lam pang chu avapana Grace kanin hulona agai ta le maya heta hian ni thok ti klo khelawa le point hi inro tia Grace in aban tu chu a thlau bodek ta mia chuan Grace school kan kal lai tong to kha min ho 20 ka khia ma se hun aliam nem to em hi
ila lung oi lo ka ngam nia an ti chuan Grace chuan min kha thiam te kaya zu ke in thei lo tat a han tia a mela chuan lom vak lo nei ti alang mia chuan school kan kal lai khan competition a ti ai kal lo awang khan ila lung oi lo te vem ni a gon ti lia Grace chuan mia hun tam tak liam tua kha thil kha chu ka thei hil dei to chuan no thawa ti ke tu chu nang mai ni kha khudik kha thop tum su lo ti ve mak aria chuan do se su kan mu vek chelom I thau lui ni kha mia I thila ni ti khuya I thau lui ni kha chuan ka thei hil to tin I soile siamo an lo ti leya an thiam pa pakha chuan enge motal hi chuan ala hong deuh che ti a chiang ra ngalom mia I pasal hi ta hian manei zo ania thun ngai dam dilla a khong email che ni chuan a pasal hian lo sang deuh tu na po mo thei mil me thei che sin an lo ti ya mia la chuan in ti thei fe hian ka pasal chuan an thok te chu an ha thon hmuna zirin lo a pe thrin ti soya Grace I thing thia ngai dam min dir ani chuan ka pasal ka biak sarang chia tual phia tu hmun tam deuh a pek bel che ka ngani engai ngai dan le an ti vela an nu zat chiam mai au thau chuan alo ning ta dewa atoke kan vain zir line ang vek kan ni kha khatianga in ti khem kha chu atok to viam ka khia ti na lo chana mia chuan au thau ila tran reng ani mo chuan Grace rai chungin heta ilo in lana apa chu tunge ni ti poi kha si lawa an lo ti le a Grace chuan aning ta khop mai heta hun khogal hi ka pe lo tin a thau ta wen chu lain mia I luwa chuan a lei botaroi maya eka bol lo tu kha vanok fai ro tin chua san chu atom ta dai mai ma se ria da midang chuan an lo chel a in thringe moti tum le min thla teu an ti po chuan mia chuan dollar sang thum ka neya tu point Grace hi zong tir na impe ni chuan he poisa hi in ta ni ngalang a ti tamaya ria chuan mia tuna hian itan ka khem don khop mai an lo ti a thau chuan ron vinin mia top ngai ro student council kan omlai point Grace hi iti buang towa ton thleng hian hetiang thil hi la ti zel lonam ni an ti chuan Grace chuan mia in thil nge tia atia mia chuan a beng deuh ta thuai mai au thau an chan an tum po chuan an lo man ve le ya mia chuan Grace misual takani eng dik na nge ne ya khatiang khan min ti ngama nangma hi in en lovem ni eng din huna ngai din ti hi atia au thau chuan mia in thil nge ti tum alo ti chuan enge ti ka tum mo a ol sam lutuk I thil ti ang chia khan ka rol le don che ni ati pon lama chuan ka lo thlenga thon chung kwa po chu an ron thleng ve chia ni pi thon chuan in pui mu na chom pulai takini bedoni o nileng in khatiang mel do kha pumia suang che tin alo khila ka khie ka nu alo ti ole in chung lama an lo luta achun zom zel chu episode de kan ron tiang lo chu hon lo chang la kan ron ti chu le fa donia